NUPUI kan ru ZIAKTU TONI RALTE a mangai ka cellphone ngor dot chu mengchiang lem lovin kala a tunang hun zan rei to chuan ama ba ka ni theilo hrim he pa zet hi chu hello ka ti rual chuan ha mail zet hian x min pui ka ngai pui chaten bula kom ka kal thei to lo aron ti tamaya kaner sok thian thra chu ni lo se thalfang char ti chuan peilo to kin ka thova dar khat alo riwa to ti chuan ka thian pa tlak tlai lo zet throi tur chuan ka chuak ta a are kher mai barel bula alo thu sop nuaya ka kuwa kan ina ka kalpuya ala zai ru zui ti chuan badroom ka zuntir takani ka chel sakvel keng het zo hek lo le sofa a ka muta anar ngal bur mai kero ka mu chuak atire chiang kher mai chim om lutuk zani nang em hian ala rui ngai lo ma se ka dem lutuk lem lo zu chu in nem nan mana tum ve ani maya arui zeu na chan la me chia wang phiang sen abial nu te nu in ke pui ang maya alo ha hum khum thin wang chuan zuwa athin urna a rithlata ni ber ni e zep thua cheng lo ka exania ka first love nia ka lo hriat le ka hmui fop ma saber tu ani ma se tu na chuan thian thatak kan ni le dai to kanin ngai zon lai ain kanin mungun zoka kanin ngei zok bok kanin du to lo bur a chan po kan hre chiang ve tlat to tuna abial nu te po hi ka soipui ania an cha dun bok si ma se anin mangai ve phian le ngal an mela thaduna me po anin me phian ti chuan atu ka chuan ni lengin te kan ruk dan tur formula kan duanga ru ka du tlat si a ka puilo chuan amol phau ka hlau si ti chuan thrian te tan chuan kain hlan le ta nge te ru tur chuan kan chuak ta a avot viau to a sol ka bat hluna dar ku ari nai to ang anin noya chuan kan toma ar in na om ve boka arim chero pui boxi ar siknen kaning lek to chuta tuk vera tangin rambo polythene ron tlanola kawachara te thuam no lo khatrun mai rambo kher han man mai chu ti chuan arei fe nu achang tunu po chu alo chuak ta zan maya ma se chu ti lai chuan kare eng thom nge ni tangai exaphone chu aron zai ta ul mai kan phok de ru a kamel rum ngang mai te pa khu thom le kong ka hong ri kan hrengala kong thla kan thlok thla ni ber rambo polythene pom chung chuan ka petek noka ani panila anin kaya min tlan san dai si tunge ni ti pa torchlight aron chhun pup tu la chu aron in pal thlave nok boka kan van chang cellulai em ma se hlau tlana meu chuan kan lo doi lo tlang hle mai apa chuan min phalo na sa ma se ka slipper ala chat zuya krep taka vok in bul thimlaya ka din puya vok in rim chezet le ka ha tho hluam chu ain me lo ve chiang ani ti chuan aral muan deuh nuwa chuan ka cousin ama in lua an kholama hori in lam chu ka pan puya anin lama hongam to hek lo ti chuan kanin ti faya ho ka tum chuan phal ta tlat lo an ti mak hle mai a anin nei zan man pui chu tu tan ma chak ka ring lo ka wahan phur lo ber kher em khum pahnia om ve a ain sideu tho a kan muta kamuthil ma chu chelo turin ka hril thlapa an bu ve ngut ma se an cheta seka in ngai le in thlel em te tak salum han in nek vel chuan dai ngai lo ram fanduna cho tlat si kan khu lui ve ngia la an thoring tuala khum la ari tu reng ka sai sir thoka lukhamin ka beng ka hup thul mu chhuah chu khoi lama an beng cheng tela te room ri po chu adam lo laya a room ri nen chuan danglam takani eksa po chu room ve ngut mai enge ni ve an chet ngam pho chuan ka en ngam om em mai katia
kain leta ka en taring mai ka nui chu zatlat ka nui khur char chara an ni la in bo ur chung chamin on ena ma se za tlak ka nilawani nge an sim du der lo atopa chuan an zo ve ta ram chuta ka tho lola DRX khatiang khani zan khuwa don chuan juice han leite katia akal ve mai alalo boka aron let le vat juice chu ka in ta piap maya ma se anin ve ka phal lo ruilaya 6 months chu an rai du katia fane nga lan zuam lo wani yang min an dau ringot ka do soi chu ke point ko oi lek nia mole ti chuan ka pumruak nen ka rui ta khop maya ka mu thlora ka 13th dream veng chungin ka mu hilta ka har chuan khuwa lo eng war to a ka va hoi pheya an lo la in bo ur mai chu ni in em chu in taksa kha ui ve ta chu ka ti hloya an nui dun kura ka tho ta dai tuna chuan exate hian fa pani an nei to a ka chhungte laka ka ti tau changa ka tlan tau na ber an ni anin hmangaya an hlim dun em kalom pui tak zetani ma se chuti lain te nu ero akhongai thak a fanua veng zongang lo ma se dem om shan lo kitna parte khan kan fight na save emalo mole hi ka pian tirata voin thlenga ruk om chunalani a ma se kharu kan ru ka wanga zel bang ka zu tero chu om chuang lem hleilowa